in June ni thum sang ni somni pakata hian HSLC examination 2021 result MPSC na ti chhuak ta hian result bu lei tur te anom nuala result hi tar chuan ino wangin kumdang angin amuna hian en tura kal arim chang lo ani en zong hi covid leng la kai ban tur ani result bu lei tur te ro chu mamo suwa kal ani okay that's all om tak chu ni tro tấm hanam thina kumin ral chu ni tam lo kha mai HSLC examination 2021 result hi tuna tat kena la chok lo dewa dar so pa ni la ri lo dewa trap to ni oh kalai result bu lei tur te ro chu mamo suwa kal ani